Pathian Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number 129 chang khat atanga chang riat. Ka naupan tet ata miten vawi tam tak mi ti mang ang a, Israel Israel hovin ti rawh se. Ka naupan tet ata miten vawi tam tak mi mi ti mang ang a, nimahsela mi hneh si lo. Lei lettu ten ka hnungzangah hian lei an let a, lei an let a, an lei leh rin rin khawh rin khawh thlur te chu an ti thlur te chu ti sei hle a, an ti sei hle a. Lalpa chu a fel a ni, mi suaksual te hrui hrual te chu a a zai chat ta a, tiin anni chu mualpho leh tlanchhiat tirin awm rawh se. Zion ho Zion hawtu zawng zawng te chu a a thansan hma a vuai mai thin in chung thin in thin. In chunga hlobet angin awm rawh se. Tuman chu chu an at khawm lova, tuman seng turin an tel hek lo. Lalpa malsawmna in chungah awm rawh se. Lalpa hmingin mal kan sawm che u hi a kal a kal peltu ten an ti ngai hek lo. Tih zawng kha ni se Lalpa'n kan Bible chhiar te min malsawm sak rawh se. Lo tawngtai ang u. Awlpa kan chhungkua van i leng min lo venghim leh van lawmthu kan rawn sawi a. Awlpa zanah hian chaw eitur tui tak te min pek leh van lawmthu kan rawn sawi a. Ei sual leh insual lakah te min lo venghim leh tlat la, coronavirus leh lirnghing lakah te min lo venghim leh tlat ang che. Misual lakah te kan in te lo venghim leh tlat la, a pu te an hnathawhna ah lo tanpui leh tlat ang che, a nu leh a pa te pawh an hnathawhna ah lo tanpui leh tlat ang che, a pate pawh lo awmpui leh tlat ang che. Chu zawng zawng chu Fapa Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen. Lo tawngtai rual ang u. Kan Pa, van ami, i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng van an tiangin lei a min ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemna ah min hruai lut suh ang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan i ta ni si a. Amen.